ole amasa in clear tu du takte chibai kalo buk le vek chawa ka chanela lo lom le vek chaw ni heiwa in chu in rin lo lampang de ya ka hruai lut don chawa timela pangpar tuimi te tan chuan beng khon thlak riau dona beng var thlak in a beng ver thlak kan ti don nge nge veng tin tena chin thana ne tan tha ka ti ve em ya helai kan hmu hi Khawzawl Vengthar Thlanmual ani a an pangpar hi grupa an ron posa chuan kan thiannu pakhat hian a ron posa mawi ka ti em a ka mitala in ka benga ver riau me a Thlanmual ani si a hi hin tin ngein enkol dan ti ten ka han zot lama chuan ani kha phurzong tak lo ni bok nen kan ti tui ta riau boka ming po han soi tai la nu than te ka ti mei thin ani a chu chuan hei details dewin video te alo da that te mi ron thona in ma akron phor chhok thei dona an enkol dan te le an ti dan te hi veng tin tena ti thei se tha ka ti em wain karon da chhok don ni chuan an fak em boka enkol tu te hi an in da abik te khan chung te po chu an ti dan te enton tla kata na tha ka ti awanga ron da chhuak tur kan ni angin khan zot chianga chung te chu karon sei dona hetiang pangpar moi tak enkol tur hian engtian sai nge an lo tho Khawzawl Vengthar nu ho kha ro pui ka ti em wangin ka da chak em a chuwang chuanin ka chanela da tuin khongain picture video in nei tem lo pe thengem ka ti a anin phal takin non pe a chunga po kalom em ani than dei chunga khan kalom em ani chuan hei ti hian kan hmang hian status kan ti me a sap ming a pangpar ming chumo mizo mingin kan nei lem lawa status chu dry flower zing ami ni a pangpar moi le ro pui em ni ma na tanga ka du to ni a ti hian aro hnuah po dry flower angin ala khoi char theya heng te po hi China tang te pon kan import ani MIZORAM a hian mo khang te po kha he achia tharna eng monen te song bolin thon chhuat te po thei hel karinga heng dry flower ho hi MIZORAM tangin mo kan ramange em ani he kan hmuang hian po hi a theiang karing aro hnuah hian mo ramdanga tangma in kan la lom chuan kan soi zelanga chuan hei lai hmuang hian nu ho hi an hatlang thina an veng Thlanmual hi kum khata voi ni an ti fai thin ni chu tu tenge ti fai thin kan ti chuan hei in hmuang hian an veng MHAP ho khan kum khata voi ni ti fai na hatlang an thok thina an ti ro pu em a chungte boral to mun rang omdar to te chungte ti fai tu than ti fai tu nei velo tan te po khan an hludon ria van ka sha thil tam tak ka ngai to ana lo luta tian then khat chu an chung ten lo thi boral to zawa ti fai tu tur te po an lo om to lo me thei thlan hlui to phei chu ni lo vek pen an lo pem silanga tiang khan chung te ti fai tu nei lo te tan kha chuan bal deuh khan om ve thin ni chu veng then khata po mo hi tu thlan nge awan hnok ven ti chuan ti fai tu turn om to lawa an chung ten boral zo to ani lapon an pem san to ti te po khathil om ve thei ni chu chuwang chuan an ti tha em ani khang ho tan po khan an hlu zwal don hian ka sha chuan hi kan huang hian he an pangpar chu atira tanga an enkol chaudan chu group self help group kan ti ang chi kha SHG ho khan heng ho helaya status ho khachu an phun ta ni chuan antinge kan tiang terrace ni ang khan akal ta mo an pangpar kha saron thanglama khan MHAP khan an phun boka ni kumatanga anti tana ni chumo ka hanzo khan engtika tangin nge hetianga Thlanmual che hi inti tan ka ti khan ni kumatanga kan ti tan ni a azong chang thlak em ani ati a ani theidon hian ka sha a he ala tet lai kha ni ta chuan tui tunge pethin ka ti a chuan kha khang group te SHG kan ti chuan enge UDNPA lamatanga group women meche mo entike kan ti ang kan thun no to me the meche group ang khan ni chu khang khanin UDNPA tangin loan an la a chuan an loan kha an rul le a khang kha in tuak na ta na sarkarin an tun nun na ta na paisa apek an pe pun na tur ni chom ja chumo ta khan khang ho khan Thlanmual kha an group in an cheya chuan khang pangpar haute kha an lo thal chhuak vele a thareu katian an idea khamo chuan khang SHG ho khan khame status ho huan kha chu an vil ta ni chu chuan group te khan chuan saron kha chu an veng MHAP ho khan an vil ta antify ta tui leite
chuan tui hi har salawa antia Thlanmual ah hian tui du to ka man tur hi po thak ve kania connection in chu an hmang ta chan chu kan shet angin Thlanmual te chu veng pon dewa omani a tui pek de kha boi thak om mangi o kha ka hatia ka zot changa har salawe ti in min changa tui an hyang nar ja te po khan shil ve a chuan tiang khan an lo en kol chho ni chumo in pe te ro pui em a Thlanmual a hnukul tawin kan kala then khat chu hril hai thak em a Thlanmual kalte hi ange beidon thak ni chumo beidong taka kal turte chungte thana kal tur hnukul tu na kalte khan pangpar moi takan hmu kha chuan an hnukul na te an lunglen na te an lungai na te kha an hnot tia wang ti hi ka ring ta pangpar kan hmu chuan pangpar te hian nuna ti hlim em a chuwang chuan in khang pangpar moi tak en thei tura an veng mi te amo than kal te an thei tura chhop chhuak tu te an hlu ka te em chuwang chuan an hnatlang lai te poi karon da lang chak hrim hrim ani chuwang chuan karon da lang vek do na pangpar chau ni lo khan an hna tho hi aro puya veng tin te hian ti ve theila he thil hi chu avain en ton tlak o tika ti ni chu ve ina keima ngai dan khan ngai dan hakalo siam aro pui ka ti em boka thlan an han ti faya hnatlang an han nei so te hi aro pui ka ti em a chuwang chuan ka soi to ang khan chung te ti fai sak tu nei lo te tan khan a hlu zual do na chung te mumal nei lo Thlanmual a hian reng vai Thlanmual mikher loma sengin ngai sak tu zui tu nei lo te po an om ve nual hian ka ringa chung te tan phei chuan a hlu don lu tu ka ni chumo ti khan a hu hau nan ti fai veka chuan pangpar moi takan han siam le buka khang te kha ro pui em ani thlan tlo tu te tan po en ton tlak mo en ton tlak kan ti thlan tlo tu te tan po hril hai dal tur kha heng seasonal flower ni ta ni status how te chu kum top lama an par thin ta kha kum topa nge hun pui laia Thlanmual tlo akal tur te tan po khan enanuam don em hian ka sha an thlan hi picnic spot ang de ura type khan an chei ti na ni mei ta chu an saron te po kha par moi em ani chuan ti han an han natlang ve zel te po hi aro pui ka ti a veng tin hian ti theila an hatlan ati fai ang te po hi chuan pangpar te po kha ti theila tha ka ti em ka achak om hian ka sha tung te po chu kan soilan du na pakhat ber po chu ni a milungai mang ang beidong te Thlanmual a beidong takin chung te kan tlo thin ani khamo mithi ti mela boral to chuan chung te boral to nei chuan in sianga ase khang zong te kha a thei don hian ka sha an Thlanmual zu kala pangpar moi tak lo om tur mu pha chuan mo tiang vel chu ka ngai to ana aron lu ta chuwang chuanin karon soi ve de do ni chu an ti tha hi ka ti em ani chuan hei ti hian aron par chawa pangpar chu kan sha en kol hau tak zia te enge an ron chia ti kui chia atanga mo ron par thlenga en kol hau tak zia hi kan shet fur lamanga tlang puin heng pangpar te hian an kui atanga aron par vul hi tlang puin tharuk thi ani tlang puin ni chumo ahun amamo reizong chu kui atanga par thleng en kol chho tur chuan tharuk hi ni tlang puya then par ma de chu thathum te po nyang asengin pangpar then khat chu par har ve deuh ten oma chuwang chuan hen status ho po hi atri atanga par tura song bol chung le en kol sei chung hi chu thali tanga thanga mo tiang kha ani ta ni chuan hetian in mong hen moi takin an en kola en kol tu te an fak oma nuna ti hlim don hian ka sha chuan an ni po in an shal ve tho thina ni chumo ti khan group sumata an hmang le a tha em ani SHG group in om phei chuan in ti hmu tan po tha khup me hei hi me che choi kan na mo pakhat ani ta a chu group chu chuan UDNPA lama loan dil theya hangte bo kan soi zawanga shet chiang do din am chuan ka she thui em chong lo khalai kha chu ka ti be miao lo wangin ma se ka ron soi du tak chan chu an thil ti hen idea an nei tha ka tia chuan hetian uiteka kan te mai ta hang hau te hi uiteka te petunia te status te tikhan an khoi an chin pol veka aron par hi chuan pangpar hi chu eng po hi moi kalo ti thin to ke po han moi vek mai an par vul la hi chuan mo chuan chuan hetiang moi tak en kol ron par chuak tura tha adu tam zia te phuna du tam zia te mo kan chat vek kha pangpar ching ho chuan an na tho ro pui tak en ton tak box si hi
karon phau chuak chak em a an video ka han di la he dihan ron pe a ka en a hmunom hi ka tir tu ka ramdang te ang ka tia foreign mo an han chai dan a hung na rong an han hloi thla te hi mo lung a han rema heng te han a chei zual em boka idea po an nei tha ka ti a an fak em ani kan soi ve te lo mani chumo chuwang chuan ka tuina lo ni bok nen pangpar mu nom lut tuk ka han mu kan ka dam songa heng tiang te chuan Thlanmual a nuk ul reng om don lo ni chu lima wangin kan au chel chul don ni hi ka tia hei mu ang hian moi em mai ni foreign ramdang mo a English jaw mai tro amun hi chuwang chuanin an fak ka ti Khawzawl Vengthar nu hau ten fak em a lo thun zom zel ula heng hi enton atana tha ka ti em maya chuwang chuan a sengin thil hi chu lo tira uti top thei bik lawa tuizong te hi om ve a mihring chu kain ang vek lo kan tuizong te kan ngai na zong te kainin pangpar kan ngai na em a then khatam tak chuan pangpar hi moi po ka ti lo ti then lo om ve le zel box hi a engpo ni sengin ati thei le tuimi tan chuan enton tlak riau han ka sha karon phau lang chak shim ani chu an enkol chho dan le an Thlanmual enkol dan le an pangpar enkol tu te chu ti khan group ni an kal ni chumo MHP le heng hi chu SHG self help group ho ina an enkol ani a chuan ti hian dry flower hi an ching tama an shal boka dry flower kher lo boka ting flower te ching tam ula nge pangpar sang om khamo chi sang mir zong te om ve ma sengin an lei tha thian engen man hi ka zot tat lo hei chu ka hril thei lo chewa enkol uluk ve viau chuan ngai ang ti chu arin thei sa me a chu ka ting flower ka han ti na chan kher po kha heng ho shal sum tur ani chuan ka ting flower kha chu a shal thei boka khang ho group tan te po khan sum tuak na ani pa do na Thlanmual a lo chei pia lama khan hei thlang lama hianin saron po in huanga heng saron te po hi a saip an siam vek to thu te min chila pijeni I kan shenga saron lal no kan ti fo kha khan asu siam pui veka pijeni po fel khop mai chuan ti han picnic spot ang deuh hian an hmang to ni an veng ho po hian mo tian Thlanmual an lenga pangpar huana an leng ani mai chu ti khan thlan ang po in rilru kha nim rui to longa pangpar moi tak en tura kalpa in rem don em ani heng lai te poi anti 5 vek to na chuan ma sengin ka nei ang karon da chhuwa sakani chu chuang chuanin ching thana nei a thadon ria wa veng sang te point kan ti thei chuan chuan cutting flower kan ti deuh duah na chan chu ka sei to nge shal sumata na ti ani chuan cutting lo hi chu a boi thlak ve deuh thina phoi thei ang tai phau kha lo ching tam ula se a thadon ra han ka chia petunia te po vul chung an em a vul chung in a moi em thin ani ma sengin cutting ani lem lo wang khanin a pot top to pa shal ni lo chuan shal suma tur khatan kha chuan a boi thlak ve thina wang khanin cutting flower kha moi boka pui tham boka mo chuwang chuanin lo war le se ti kha thuron kan penge an the thau anga an ni phe chuan ma sengin engpo ni sengin status thlang po khati se moi em ani asabram ru emetro he an Thlanmual kan han la le zoi ti han Thlanmual po an lenga mi lam tak lim takin an omzok to an fak em ani Khawzawl Vengthar nu haute kan fak em chawalo chhun zom ze lang chun thil ti hi MIZORAM tan po enton tlak tak in ni ti kha kan soite lange khazong khavu in ta na video karon da chhuat thei chu ni se video min pe tu nu than te chunga khan bul tangin lom thu ka soi non le zawain bye le vek phot ule ka channel te mino en sak sham thina in chunga po lom thu ka soi le eng mote ni pathian zar kan dam chang ron da chho ve le ze langa chu ni phot ro se bye vek phot ule